tumah hian zirlai pakhatna in zirlai bua phek khatna a sawl ral tiang tlangah tih hla Lalmaman sap hla atanga a lehlin kan zir dawn a ni. He hla hi in hriat vek ka ring a, sak pawh in sak thiam vek ka ring a ni. Kristian hla bu-ah awm a, hla tha em em Kristian ten kan sak uar ber te zing ami a ni. Le tunah kan lo zir tan nghal anga chang li leh a thunawn a ni a, a chang khat te te hian kan chhiarin kan sawifiah zel dawn a ni. Le chhiar ang aw, in lehkhabu kha in lo en vek dawn nia. A saw raltiang tlangah Kraws hlun tak chu a ding, tuarna leh mualpho tarlanna chu kei ka tan chu Kraws chu ngaihhlut awm ber a ni, misual tan mi tha ber a thi si. Raltiang tih chu hla thu a ni a, ral leh lam tihna. Kraws hlun tak chu a ding, Hlun tak tih kha chu hmingthang tak tihna emaw a ni a. Ral lehlamah sawn, ral lehlam hmun hla takah sawn Kraws hmingthang tak mai a ding a. Chu Kraws chuan tuarna te, mualphona te a lantir a ni. Thiam loh chang misual ber te chu Kraws-ah mualpho takin an kheng bet thin a ni. Chu Kraws chuan tuarna te, mualphona te a lantir a tia ni. Misualte khenbehna hmun ni si chu he hla phuahtu hian, Kei ka tan chu Kraws chu ngaihhlutawm ber a ni, a ti a ni. Miten Kraws chu misualte hremna hmun atan an hmang a, mahse he hla phuahtu chuan, Ka tan ngaihhlutawm ber, hmun hlu ber a ni, engatinge a tih? A chhan chu, chu Kraws-ah chuan mi tha ber kha misual tan a rawn thih vang a ni. Kraws-ah chuan mi tha ber misual te tan a thi a ni. Le, tunah a thunawnah ka lang aw. Chu Kraws chu pawmin ka vuan zel ang. Thlafam dairial ka chan hma loh chuan thlah lovin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hluah ka la chan ang. Chu Kraws, tuarna leh mualpho tarlanna Kraws chu ka pawm tlat ang, ka vuan tlat dawn a ni. Pawm tlat, vuan tlat tih chu kan inthen miah lo, kalsan miah lo sawina a ni. Ka vuan tlat dawn a ni. Thlafam dairial ka chan hma loh chuan thlafam dairial tih kha chu thi sawina a ni. Ka thih hma loh chuan Kraws chu ka vuan tlat ang a ti. Ka thlah lovang a, ka vuan tlat zel ang. Lallukhum hluah ka la chan ang. Chu Kraws chu Lallukhum Hnehtuten Lallukhum an khum thin. Hnehtute Lallukhum min khum tirtu a la nih dawn avangin ka thlah lovang, ka vuan tlat zel ang, a ti a ni. Tunah chang hnihna Aw chu Kraws, khawvel mi hmuhsit leh endawng chu kei ka lunglai kuaitu a ni a, chung Pathian beramno Van ropui kalsanin Kalvari tlang a put thlen vangin chu Kraws, mi tha ber misualte tana a a thihna Kraws ngei chu khawvel mite chuan an hmusit a, an ngai nep a ni. Mahse kei chuan Ka thinlung luahtu ber a ni. Ka thinlungin a a ngainat ber, a duh ber a ni ve thung. Khawvel miten an hmusitin an ngai nep engah mah an ngai lo. Mahse ka tan chuan ka thinlung luahtu, ka thinlung ka pekna ber a ni. Chung Pathian Beramno, Beramno chu Isua Krista sawina. Isua Krista chu Pathian Fapa a ni. Pathian Fapa Isua Krista vanram ropui taka awm khan a vanram ropui tak kalsanin mihringte min chhandam turin he khawvelah a rawn kal a, a tawpah chhandam kan nih theihna turin Kalvari tlangah Kraws-ah a thi a ni. Chuti ang chu a nih avangin Kei chuan he Kraws hi ka lunglai kuaitu a ni, a ti a ni. Tunah chang thumna. Chung Pathian hrei duh leng thisen luan Kraws ah chuan vanhnuaithang thil mawi ka lo hmu a. Pathian fa duh lai, Pathian fa lawm lai thisen chu Kraws ah khan a chhuak a ni. A kut leh a ke ah khen beh a ni. Kha thisen luang chhuak ah luan chhuahna Kraws ah khan vanhnuaia thil awm zawng zawng te zinga Hlu ber leh mawi ber mai ka hmu a ni, a ti. Enge a thil hmuh chu ni ang? Kei misual ngaidam leh min ti thianghlim turin van hnuaia thil hlu ber mawi ber mai chu keini misual te mi thianghlim kan nih theihna tura Pathian Fapa Lal Isua Krista tawrhna a thihna kha van hnuaia thil mawi ber a ti a ni. Changlina, rinawm leh nghet takin chu Kraws chu vuan ila, hrehawmna leh mualpho dawn lovin nakinah van inah min la hruai khawm anga chatuanin ropuina kan chang ang, a ti. Kraws, Pathian Fapa thisen luanna, mi thianghlim lote kan thianghlimna tura Pathian Fapa thisen luanna Kraws chu rinawm takin Nghet takin kan vuan ang. Hrehawmna tawrh phah dawn pawh ni ila, mualphona pawh tuar phah dawn mah ila, kan thlah tur a ni lo. Nghet takin chu kraws chu kan vuan zel ang. Tichuan enge lo lo thleng ang? Nakinah kan thih hunah vanah hruaikhawm kan la ni dawn a ni. Kraws nghet taka vuan tlattute mualpho Tawrh pawh pawisa lo, hrehawm tawrh phah dawn pawh ni se, pawisa lova nghet taka huaisen taka kraws vuantute chuan chatuanin ropuina an chang anga Pathian hnenah an cheng tawh dawn a ni. Awle khati zawng kha a hla thu chungchang chu ni sela tih tur te a awm a, hengte hi kan en dawn a ni. Tih tur hmasa berah chuan hla kan zir reng rengin vawn tur a ni. En lova sawi chhuah zar zar theih tur a ni. Hei hi a tangkai em em a, hla zir dan tha ber pawh a ni a. He hla phei hi chu vawn a awlsam a, a chhan chu in sa thiam a, hla reng reng chu a sak thiam hian sa chunga zir hi a awl leh zuar bik a ni. Chuvang a nia hei Nursery zirlai te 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 pawhin an han sak al al thin hi chuanin an thiam awl em em mai hi tiang chuan nangni pawhin he hla hi hra chungin in lo vawng dawn nia aw. Le tunah a bu chhung phek hnihna kha keu ula tih tur thenkhat te kha kan ti dawn a ni. Tih tur pakhatna heng hla thu te hi tawngtluang pangngaiin han dah teh a ti a, Raltiang Chinah khan kan sawi fiah tawh a, Raltiang chu ral lehlam tiraw? Dairial kha chu thi sawina a ni a, Lunglai tih a lo lang leh a, Lunglai thinlung tihna hrai fa beramno chu Isua Krista. Chuan tih tur tawt leh ah a hnuai a hla hi Mizo tawng tluang tlamin han dah teh tih a ni. 2 a pe cheu a kha kha kan ti ang. Aw chu Kraws khawvel mi hmuhsit leh endawng chu kei ka lunglai kuaitu a ni a. Mizo tawng tluang tlama dah tur a nia. Kraws chu mi ten hmusitin engah mah ngai lo mah se kei chuan ka duh ber, ka ngaihhlut ber a ni. A dawt leh. Chung Pathian hrei duh leng thisen luan Kraws ah chuan vanhnuai thang thil mawi ka lo hmu a. Tawng tluang tlamin han dah tum ang aw. Pathian Fapa a duh em em thisen luanna kraws ah chuan khawvela thil hlu ber ka hmu a. He hla in a dah pawimawh leh a ngaihhlut ber chu eng nge ni? Ti hian in chhang ang a, he hla in a dah pawimawh leh a. A ngaihhlut ber chu Kraws a ni. Enge a chhan sawi bawk rawh a ti leh ta a, a chhan chu misualte tana mi tha ber Lal Isua thihna a nih avangin in ti dawn nia, kha ti zawng kha a ni e.